en tu te changte mix channel tangin chi bai vek ule tu tuma chuanin whatsapp minglang lo tura siam dan kan soinga chumi ma in channel himi lo subscribe pa notification bell darlem kha onin ola lo da la video thar lo chuping ni lo muzia theidon ani ole play store kha open la application pakhat kan ma mo dona chutiang na da thei tur chuan minglang lo tura da thei tur chuan play store khan ilu tanga search bar khanin blank message ti kha han chula chuanin hi hei sok hi I download ang ka download to ni wangin ka open mayanga nang ni chu ta hian install ti lo manga open omna hian ke chu ka download to ni wangin open ti lo oma ti hian lo langa nga I open nu khan khela hian copy message si tian copy hi me mai tur khan I copy to a chuanin whatsapp ai lu taka chuanin chungkil dinglam dot pathuma hin ni lu tanga ti chuanin setting a khan whatsapp setting pangai khan ni lu tanga eng whatsapp po mangla thei vek o ti chuan heta hin ni lut lenga ta hin ni lut lenga I hming tila hian I hming lo da sa ni chuan I thai chianga hian I thai che vek anga chuan helai a type na hi long press anga chuanin hei paste mayang tikhuan tikhan I paste anga atok ani mai I save don nia thian tikhan ani mai ta ni I hming ziak to lawin tian alang anga atok ani mai telegram aponi se khatiang tho khania telegram ate po minu ai lu ta ti chuanin setting ai lu ta telegram a tila hin ni lut lenga ei name a edit name ai ni lu tanga telegram hi a uak tura ka ngai ngota a uak kan enang tikhan ani mai ole khati jong khadi sengin channel hi mi lo subscribe a mino like sak turin khoina koron nge na pe ta ni le share venga tin notification bell darlem kho oni ni lo da don nia video thara kan hmule don nia kolome